Kumin kum 2022 chu kan hmang liam ta tep mai a, naktuk khi kum hlui thlah ni a ni a, a tuk leh maiah kum thar kum 2023 kan chuangkai dawn a. Kumin chhunga international politics leh chhiatna thleng mek chanchin report tam tak kan rawn siam tawhah khan Kumin kum 2022 hi mi tam tak te tan chuan kum tha tak chu a ni lo phawt mai a. Kum bul kan tan tir atangin indo thu thangin bul kan tan a, kum tawp lamah pawh indo thu bawkin kum kan khar leh dawn niin a lang ta bawk a ni. Vawiin hi kum 2022 December ni 30 a ni a, Rainbow Mizo Channel thirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin kum thar hlim taka chuangkai theuh turin duhsakna chibai kan buk theuh cheu a ni. Russia leh Ukraine indona chuan a vanglai a thleng chho dawn emaw tih mai turin engtik lai pawhin indona hi a zual chho mek zel a, media hrang hrang ten vawiin lama report an pekna ah pawh Ukraine khawpui hrang hrang te chu bomb sur hnuaiah a awm mek a, heng zingah hian Ukrainian capital Kyiv khawpui te, Lviv khawpui te leh khawpui dang tam tak te chu Russian ho missile sur hnuaiah a awm mek a ni tiin an report hlawm a ni. Daily Mail chuan Ukraine ram pumpuiah hian missile hi a surin a sur a, civilian pawisawi lo tam tak ten nunna an chan a, chhiatna rapthlak tak tak mai a thleng mek bawk a ni. Russian sipaite hian Ukraine ram chhungah darkar 24 kal ta chhung khan missile strike an neihnaah hian missile 128 chuang zat mai Ukraine ram chhungah an kap lut tawh ni tiin vawiin khan report a ni a. Ukraine military hmun te leh civil mite chenna hmun thliar hran a ni lo a, khawpui tam tak hi an pawngpaw beih chiam mai niin media tam tak te chuan report an pe hlawm a. Hei hi Bakhmut leh a chhehvela heavy fighting tia an sawi indona lian tham taka a kalna hmuna Russian sipaite a hnungtawlh zawka an tan tak avangin Moscow chuan fresh missile strike tia an sawi. Hmun hla tak tak atangin Ukraine ram chhung hmun hrang hrang hi missile hmang hian a bei zui ta a ni. Ukraine Joint Chief of the Armed Forces in report a pek dan chuan Ukraine ram chhungah hian missile 20 chuang zat mai a tla tawh a, mahse heng zinga tam tak te chuan an target an bitum hi an thlen hmain Ukrainian air defense system te chuan tam tak an kap thla hman a, mahse kahthlak hman lo Russian missile tam tak te chu vantlang hmunah te a tla a, front line a indona hmunah erawh Russian sipai te hian missile an hmang duh lo a, Ukraine ram chhunga Moscow sipai te leh Ukrainian armed force te an indona mual ral hmatawngah chuan Russian sipai te hian missile an hmang duh lo a, a chhan chu inhnaihchilh takah Russian sipai te leh Ukrainian armed force te hi inkapin mitlawng pawha inhmuh phak renga an indo a, hei vang hian tihpalh thil thua anmahni sipai te hi awlsam taka missile hmanga bomb darh theih a nih vangin Frontline a indona hmun erawh hi chuan missile hi Moscow sipaite hian an kap lut meuh lo a ni, a ti a. Mahse, Ukraine khawpui tam tak te, thingtlang khua leh town chi hrang hrang te chu missile sur hnuaiah a awm mek a. Ukraine hian air defence system thahnem zawk hi kan mamawh tak zet a. Chu chu Ukraine ram venhimna tur mai ni lovin US leh Western ram hrang hrang invenhimna security thil atan thil pawimawh tak a ni a, chutih rual chuan kan mipuite venhim hi kan ngaih pawimawh ber chu a ni tiin a sawi bawk. Khawvel ram hrang hrangah kum thar chuangkai turin inbuatsaihna an nei mup mup a, Mizoramah ngei pawh chutiang chuan inbuatsaihna kalpui chho mek zel a ni a, hetianga Ukraine ram chhungah buaina a thlen mek lai leh Kum thar hmachhawn tura inbuatsaihna kan kalpui mek lai hian Asia khawmualpuia buaina tawp thei lo leh US leh China vawi tam tak an inhngirngho phahna Taiwan leh China inkarah boruak thar a rawn awm leh ta bawk a ni. The Hill leh MSNBC ten vawiin December ni 30 a report an pek dan chuan US former Defence Secretary Mark Esper chu Taiwan ram chhungah a zin lut a, hetah hian media te hmaah interview neiin Thliarkar te tak te mahnia ro inrel Taiwan hian China laka tang hian runna lian tham tak a tawk a nih chuan chumi atana lo inbuatsaihna chu Taiwan hian engmah inpeihfelna a la nei lo a, Taiwan hian China laka invenhimna a nei theihna turin defence budget pawh tun aia a let tam taka a tihsan hi a tul a ni, a ti a. Taiwanese President Tsai Ing-wen nen inbiakna an nei bawk a, hetah hian Taiwan hian tuna a thil tih bak thil dang tam tak tih hma bak a la nei a, heng te hi China laka an him theihna tur te, China-in a run thut pawha ei leh in lama harsatna an tawh lohna tur leh ralthuam lama harsatna an tawh lohna turin defence budget chu sang taka an vawrh kai a ngai a ni tiin a hrilh bawk. Bloomberg-in Balance of Power program an hmanna report an pek dan chuan Washington hian ralthuam chi hrang hrang leh sipaite hnena training pek te a lo ti tawh thin a, mahse chu chu tunah hian a tawk zo lo a, Asia khawmualpuia palian tak China hmachhawn tur hian Taiwan ram te tak te leh thliarkar te tak te hian a thil tih te hi a tawk zo lo a, US-in tanpuina a pek tawh zawng zawng te pawh hi a tawk zo lo a ni, an ti. Kum tlema zawng kal ta tang khan China hian Taiwan ram hneka Taiwan ram hi an ram mainland rorelna hnuaia hnuk lut tur hian hma lo lak thin tawhna chu nasa takin a ti pung a, chung zingah chuan major military drill te a tel a, hei hi Taiwan thliarkar bul lawk lawkah neih a ni a, Taiwan thliarkar leh a chhehvel te, Taiwan Strait leh a chhehvelah te China chuan military drill a lo nei fo tawh thin a, live fire drill pawh August hla atang khan a lo kal tanpui tawh a. US Congress-a Democrat ten House-a majority nihna an neih laia Speaker Nancy Pelosi-in Taipei khawpui a tlawh atang khan China chu engtik lai mahin a awm mai mai ta lo a, tichuan China leader Xi Jinping chu Kum nga dang atan an ram chhunga rorel tura thlan nawn leh a nih khan thuchah a sawi hmasak berah Taiwan chu a sawi lang tel a, Taiwan hi China rorelna hnuaia awm a ni a, China ram chhung a nih angin mainland China rorelna hnuaiah hian lak let hi kan thil tum lian tak pakhat a ni dawn a ni, a ti. Tichuan Taipei leh Beijing inkarah boruak eng emaw neuh neuh a awm chhoh reng laiin China People Liberation Army te chuan Taiwan ramri hrul vela darkar 24 chhung zet mai military te chet velna chu an sawt a chiam mai a, hei hian boruak a ti chhe zual ta a ni. Hetianga China People Liberation Army te an chet chhuah hun hi thawhtan ni kha niin The Hill chuan an report a. He military drill ah hian Chinese fighter jet 71 zet mai an tel a, tuipui lamah pawh indo lawng China warship 7 zet mai chu indo nun chanzirin an phusa nasa hle bawk a, hetianga an chet hun chhung hi darkar 24 chhung zet mai niin an report a ni. Indo-Pacific region te South China Sea leh a chhehvelah te bakah Taiwan ramri hrul velah China chu nasa taka a invaivung tak avangin Japan chuan tun thla tir lampangah khan an ram venhimna turin defence budget chu sang takah dah a ni dawn a. China chet velna nasa tak avanga Japan-in defence budget a siam hi US dollar tluk leh dingawn 287 zet mai a ni a. The Hill hian report an pek zel dan chuan Japan-in kum nga chhunga defence budget a nei san ber tum a ni a, hei hi China laka tanga nekna an tawn pawha lo do dal thei tur leh North Korea leh Russia laka tanga nekna na tak mai an dawn pawha lo dang chat thei tur khawpa ralthuam lama intuai tharna neih an tum a ni tiin an report a. Japan hi ralthuam lama a tlan a nih chuan China ai hian hlauhawm tak tur a ngaih a ni a, a chhan chu Indopui pahnihna hnu lamah khan Japan hian ralthuam lamah intlansiakna kawng a zawh vak lo a, mahse tun hnai kum hnih chhung hian Japan hian ralthuam a ngaihtuah thar ta hle a. Western ram hrang hranga analyst thenkhat ten an ngaihdan an sawi chhuahnaah chuan Japan-in ralthuam a ngaihven dan hi hun rei tak chhung an zir chiang tawh a, Chuta tanga ngaihdan mumal tak an siamah chuan China te, North Korea leh Russia te hi ralthuam lamah an sang hle a, an thang chak hle bawk a. Heng ho zawng zawng um phaka lehpel vek tur hian Japan chuan ralthuam leh defence lam kaihhnawih thil zawng zawnga hmalakna lian tham takin a kalpui tan ta a. Khawvelah hian arm race lamah ralthuama intlansiakna lamah hian khawvel ram lian leh thil ti thei ram hrang hrang te chu an intlansiak nasa hle a, hemi zingah hian Japan chu hun rei tak chhung a tel duh lo a, mahse khawvela arm race sang tak a thlen mekna karah hian Japan chuan super power nei turin ralthuam leh defence kaihhnawih thil zawng zawng te hi Changtlung leh lian tham taka kalpuia tuna an chunga awm mek China te, North Korea te, Russia te lakah hian chungnung vah tur khawpin hmalakna an kalpui mek a ni tiin an report a ni. Japan hian defence budget hi a la ti sang leh dawn a, tun atanga kum nga lo kal leh turah chuan defence lamah Japan hi sang tak tur a ngaih a ni ta a. Ram dang atangin ralthuam lei lut loin an ram chhungah ngei ralthuam siam chhuah hi an thil tum a ni a, Chu chu an ti hlawhtling a, hlawhtling taka he budget hi an hmang thei nih chuan North Korea, China leh Russia te tan hian Japan hi hlauhawm tak leh palian takin Asia khawmualpuiah hian a rawn ding chhuak ngeiin an ring bawk a ni. Hetiang a nih mek lai hian Taiwan pawhin announcement an ti chhuak ve ta bawk a, he thuchhuah an siamah hian Taiwan khua leh tui zawng zawng te chuan loh theih loin Thlali chhung military service an nei tur a ni tih chu thlak danglam a ni a, kum khat chhung sipaia an tang ngei ngei tur a ni tiin thuchhuah an siam ta a ni. Taiwan President Tsai Ing-wen chuan sipaia lak thar zawng zawng te training an nei hun tur leh update engkim chu peih fel a ni tawh a, Taiwan-in hetianga hma a lak avang hian tumah hian indo kan duh tihna a ni lo a, mahse Taiwan hian mahni leh mahni kan invenhim theihna turin inbuatsaihna chak taka kalpui erawh chu kan mamawh a ni, a ti. China-in Hong Kong an rorelna chhunga an hnuh luh kha kan hre tawh a, khatiang deuh chiah khan Taiwan hi China rorelna hnuaia hnuh luh hi China chuan a thil tum lian tak a la ni ta reng a, Tichuan, Taiwan ramri hrul velah military lama an chakzia tilangin show lian tham tak mai an kalpui a, sipai ten drill an neih pangngai ang a ni lo a, ralthuam chi hrang hrang Taiwan ho mithmuha an show-na a ni deuh ber a. Military lama an chakzia chu Taiwan laka tih lan kha an thil tum ber a ni a, chu chu an ti hlawhtling a, Taiwan hian ram dang thawhpuia anmahni invenghim tura Hmalakna an kalpui mek chu hlauthawng taka an tawpsan phah China chuan a beisei ni tiin The Eurasian chuan report an pe bawk a ni. Mahse Taiwan hian chuti maia tlawm chu a tum hauh lo mai a, US nen indawrna a kalpui ta nghal a, nimin Ningani-ah khan US chuan thuchhuah an siam a, Taiwan-in US hnena an ram venhimna tur atana ralthuam lei an dilna chu an pawm ta ni tih an puangzar a, US-in he thu an puanzar hnu lawkah hian China chuan an duh lo zia leh an ram rorelna chhunga ram dang inrawlh chu rem an ti lo a, an dodal dawn a ni tih an puang a. US hian Taiwan hnenah heng ralthuam te hi a lei tir a nih chuan Beijing pawi lian tak a khawih dawn a ni tiin thuchhuah an siam zui nghal a. US hian Taiwan hnena ralthuam a hralh tur hi Volcano System tia an sawi tank-a chhiatna anti-tank mine laying system a ni a. CNBC-in Hong Kong khawpui atanga report an pek dan chuan tun Pathian ni kal ta ah khan Taiwan Defence Ministry chuan an ram map chu an release a, Taiwan map tlangzarh a nih hnuah hian China chuan hei hi an do dal a, Taiwan hi China ram chhunga mi a ni tih lantirna turin thawhtanni ah khan J-ten te, J-eleven leh J-sixteen fighter jet te chu drone te nen Taiwan Strait leh a chhehvel te, Taiwan tuipui kam, border bul lawk lawk ah te hun rei tak chhung an thlawh kual tir a. Taiwan Strait ah hian official a boundary chu siam ni lo mah sela, China nen hian inrihna median line unofficial boundary an nei a, hemi cross hian China People Liberation Army te hian fighter jet te hi 47 lai mai an thlawh luh tir niin an sawi bawk a ni. Hemi chungchangah hian China chuan Beijing khawpui atanga thuchhuah an siam danin he thliarkar hi China in a control na hnuaiah a awm a ni tih lantirna tur leh China People Liberation Army tuipui lama che chi te, van boruaka che chi leh khawmual lama che chi zawng zawng te chuan joint exercise an nei a, airspace ah lian tham takin chetna an nei bawk a, he thliarkar, Taiwan thliarkar hual vel hian joint exercise hi neih tir a ni tiin thuchhuah an siam bawk a ni. Chinese Military People Liberation Army te Eastern Theater Command-a thupuangtu CE chuan, US leh Taiwan ten inzawmna tha zawk leh nghet zawk siam a, min dodal zawnga an chetna chhanletna turin kha saw kha neih a ni a, joint exercise hi a tul a nih chuan kan nei leng a, People Liberation Army te hi engtik hunah pawh a tul hun apianga che chhuak turin kan inpeih vek tawh a ni tiin thuchhuah an siam bawk a ni. China hian Taiwan hi sipai thachakna hmangin an run dawn a ni tih hi an puang thar lem lo a, Mahse, Zee News-in report an pek dan chuan Kum 2023 kum a lo her chhuah hunah hian Russia laka tanga Ukraine in harsatna a tawng chiah hian Taiwan hian China laka tangin harsatna a tawk ngeiin a rinawm a, tunah hian China sipaite chuan Taiwan ram run tur leh bei tur hian inzirin hun tam zawk an hmang a, Taiwan ram beih dan tur practice hian vawi tam tak tuipuiah leh khawmualah te chet chhuahna an nei tawh a ni tiin an report a. Russia leh Ukraine indona hi khawvela indona in bul a tanna leh a hmahruaitu chauh a ni dawn a, Taiwan hian kum 2023 ah hian China lakah hetiang chiah hian a tawk ngei dawn a, Chu chu US hian ngawi renga a thlir dawn lo vang leh direct a inrawlh pawh a hreh dawn lo vangin China leh US te hi khawvela super power nih inchuin inepna lian tak an inkarah hian a thlen ngei a rinawm a ni an ti bawk. Hetih lai hian American media hrang hrang te leh India media Times Now in report an pek dan chuan China in an ram chhung ang maia an claim leh an thlirna atang chuan an ram chhung ni ngeia an hriat Thliarkar te tak te mahni a ro inrel Taiwan chuan tank kah chhiatna anti-tank weapon chu lei turin inbuatsaihna an kalpui mek a, hei hi US dollar maktaduai 180 man zet a ni a. A tir lama kan sawi tak The Hill in report an pek ang tho khan Taiwan hian US hnen atang hian Volcano anti-tank system chu an lei ngei dawn a ni tih State Department Political Military Affairs chuan nem nghetin an tlangzarh bawk a ni. Taiwan leh China inkar boruak hi a tha lo ta hle mai a, vawiin lamah khan international news agency thenkhat ten report an pek dan chuan Taiwan venghim tura US in tan hmun a khawhna tur hmun remchang tak mai US territory, US in Pacific region chhunga base lian tak mai a neihna hmun Guam thliarkar bul lawkah China in do lawng hlauhawm tak mai aircraft carrier strike group pathum zet mai tirhluh an nih thu an report a, Hei hi Japanese official te chuan a confirm na an ti chhuak nghal bawk a. Independent journalist Paul D. Shinkman in Taiwan media te hnena report a pek dan chuan China leh Taiwan in inhmuh thiam lohna an nei leh China in an ram chhung a nih thu Taiwan a puan fo thin chu tawngka maia an sawina chu a tawp tan mek a. China hian aircraft carrier strike group hi chi thum an nei a, Chung zinga chi khat phei chu Guam thliarkar chhungah deuh thaw hian a lut a, hetianga Beijing chet dan hi thil vang tak a ni a, US lakah hian hetiang taka ngampa hian a che ngai lo a, Beijing hian US hnenah hian signal chiang takin a pe a, Taiwan leh China inkara buaina awm leh hemi chungchanga Beijing in hma lakna zawng zawngah hian Biden administration hnenah hian clear warning an ti. Warning chiang tak chu a pe ni tiin a report a ni. MSN in report an pek dan chuan Japanese official ten confirm na thu an tihchhuah hnu lawkah hian China chuan hmun hrang hrangah chetna a nei zui nghal bawk a, US in a claim Guam thliarkar hi remote island tia an sawi thin a ni a, US tan hian Asia khawmualpuia a chetna tur atana hmun tangkai ber ta zing ami a ni a. Mahse, helai hmun hnaivai tak an ramri hrul lawkah hian China chuan aircraft carrier strike group te a tir luh tak avang hian China hian America hi a hlau lo a ni tih chiang takin a lantir a, Taiwan nen an inkara inrawlh tawh lo tura a hriattirna a ni bawk a. Air Force bomber te leh Navy submarine chi hrang hrang te chu Guam thliar kar atanga hla vak loah hian China People Liberation Army te chuan an tir lut a ni tiin report an pe bawk a ni. Chinese state news an ti. CCTV in report an pek dan chuan hetianga deployment awm anga Japan in confirmation a tihchhuah hi thu dik tak a ni a, US hian kumin chhung hian Beijing lakah hian nekna na tak tak mai a ti lang thin a, mahse tun bak hi Beijing dodal zawngin US hian ke pen tawh lo turin hriattirna kan pe a, Taiwan hi mainland China rorelna hnuaia awm thin a ni a, chutiang bawk chuan tunah hian awmkir leh turin hmalakna One China Policy chu kalpui mek a ni a, hemi dodal zawnga US in vawi tam tak hmalakna a neih hi chhan let zel a ni tawh dawn a ni tiin China sorkar thupuanna CCTV hian report an pe bawk a ni. The Hill chuan Taiwan leh China buaina hi buaina lian takah a tang chho mek tawh a, operation lian tham tak takin border velah ram pahnih te hian an kalpui ve ve a. Mahse US hmachhawn tur hian China chu a la inpeih tawk lo vangin inhnuhdawhna a kalpui rih mai thei a, tun hnaiah hian chuan Taiwan la mai tur hian. China chuan a run ngamin an rin loh thu an sawi bawk a. Hetih rual hian Russia-in Ukraine a run dawn pawh khan khawvel hian Russia-in Ukraine a run ngam kha an ring lo deuh vek a, mahse rin loh takin thil a lo thleng tawh a. Tuna Russia leh Ukraine indona kal mek hi Taiwan leh China inkar boruak hlimthla a ni dawn a, China hian Taiwan hi a run a nih chuan van boruak atanga run loin Tuipui atangin a run ngei rin a ni a, Ukraine-in tuna buaina a tawh mek hi Taiwan tan chuan lesson zirlai pawimawh tak a ni a, Ukraine chu an hmelma ram lian takin a run mek a, chutiang bawk chuan Taiwan hian an hmelma Asia khawmualpuia ram lian ber China hian a run mai thei bawk a. China People Liberation Army te van boruak lamah te leh Taiwan Strait-a tuipui lama an chet dan te leh Taiwan thliarkar chheh vela an chet dan zawng zawng te atang hian kum 2023 ah chuan Taiwan la tur hian China People Liberation Army te hi thapui thawhin an thawk chhuak mai thei a ni tiin an report a. Mahse, hemi hma hian Taiwan hian US nena inzawmna an neih zawng zawng te leh Ralthuam lama China dang chat tura inbuatsaihna a kalpui te hi titawpa inbiakna hmanga China ram chhunga inremna felfai taka siam chunga an lut a nih chuan he indona hi a chhuak lo thei a, mahse Taiwan leh China inkarah hian indona a chhuak ta nih chuan chu chuan automatic in Japan te, India te, South Korea leh North Korea bakah US te chu a nghawng tur lian ber zing ami a ni a, Indo-Pacific region-a Remna leh muanna a awm theihna tura Western ram hrang hrang a bik takin France leh Germany te England te hi rang takin a kangkai nghal dawn a ni. Awle, khati zawng kha tun tum atana chanchin thar kan buatsaih theih te ni leh phawt sela, kan video lo thlirtu kan channel la subscribe lo zawng zawng te khan min lo subscribe sak theuh turin kan ngen cheu a, Tichuan, lo in enkawl tha ula, Rainbow Mizo Channel ah hian chanchin thar dang nen dam takin kan intawng leh theuh dawn nia.